su chu la chuan chang hua chu lo changin doha pon arin zo tak tak to lo thu hi ngai om takhian lo soya ama du dan ang ngein su chu la chuanin big mouse tak tak chu zon chu atum to ani ni rei lo te hnuwa chuan su chu la chuanin big mouse tak tak zok tanin chunga tang ve mek chu zon chu ngei tumin tran ala ta tak taka tang zinga mi te ho chu big mouse tak tak an lo ni thut thereng ani tia chuan in ringlel ton thu min tanin chunga an soisel na le rod na te an thlena tura bom an dwa chuan an ngai dan le rin hel chung chang te chu an thlak ta sup supa tang then khate pei chu chan thatak pom lovin solitary confinement lama chuan an da lut ngal pop pop ani chu chuan tang le tang tia chuan helna chok chuakin anin swal boy ta lui luya le lama chuan no pa ka khanin mi hoi chu tang ho te thisen sample lak na konga chuan lo tran puin thudik an sia theina konga chuan lo thoklok na samaya chang ho chuan big mouse ani laya athunai na ta chu a hlo to boxi su chu la chuan chang ho chu mani thu thuwa thil lo ti ve to lo tur hiana shila a chan chu mitang satlia mai mai ani to ti an siat vek to awang chuan ani ma se chang ho chuan su chu la vona chunga tan ma ngai lavin a hlim viau thunga a chan po su chu la chuan big mouse tak tak chu ama mai chawa azon chua trau trau chu angai to dona wang chuan ani chu alo ol dei thung to dona chang ho chu tanin hung chunga hian ama chau hian alo thua reivak lo hnuwa chuan yin ka pachu lo kalin aron bia big mouse an ama chu atha mai lo na chante chu an soiduna chu tianga a soi chan po big mouse chu phatsan ta ni anga yin ka pachuan in ain sia da wangani ma se chang ho chuan lo changin big mouse an ama chu nungdama la om tir na chan nia chuan yin ka pachu big mouse ni na dik tak thup saka professor sio paper te khum sakla tu ni asia da wanga angai thu hi shila yon ka pachuan chang ho hne na chuan doha lam tang der ri mai mai ani thu asoya a chan po ro man na ro pui takalo siam pui wangani yon ka pachuan chang ho hne na chuan doha ne na an ro man na idun chu asoi chuak mai du lova ama ero chu chang ho po chuanin an ro man na te chu shiat adu big lo thule big mouse tak tak bula pon chu athat jok thu in alo chang le tani anuwa chuan chang ho chuan yun ka panhe na chuan zan lam dariata trong trai na hmuna big mouse mutura kal tur hian thua peya chu ashil top na ber tur ani dona big mouse chu aron in lan lawani chuan an ro man te chu thulle mai tur hian ashil ta ni damno in lam chu ron lang le in jeria chu aron langa ani chuan tu emon hne na tang hian ko lo dong mekin abula doctor pa hne na chuan in lama ho adu to thu hi ashila ti tur tul takle man mo thak takanai thu hi ashil telani jeria mai chune lovin jo hi po chuan kol hi lo dongin ami biak ne na chuan zana ama mutura akal tur thu chu alo shil ve mek boka chuti mek lain hejini po chuan airport lam chu alo thleng ve chia mi hoi chuan lo lamin apa le sun te ten hena chuan tang phurte motor chu lo wazui ru tur hiana shila le lama chuan hejini le mi hoi te shiat mi lovin je ho khanin anupui hlui hejini le mi hoi te pani chu airport atang khan alo la zui ru chara ti chuan je ho po chuan in hejini omna chu a hria chua pha thei don ta ne gi guang le sun te te pani po khanin tang phurte motor chu an lo wazui ru ve zela ma se an zui motor berin akal na mun athak dei ta ka wang chuan tang phur motor chu an hlo ta dei maya mi hoi le hejini te pani chu reilo te anin bia khomwan nuwa chuan thana thu te soin anin mang tha mi hoi akal nuwa lok chuan hejini chuanin a in chunga je ho halo om ve reng ani ti asia chuan makati na phude uzoka chaukalam panga chuan tlan phei ngal watin rang takin chemte chu achu ngala je ho an ama chu apan hnai zelali chuan ama nun na chu alak ngal tur thuin je ho chu awauta a tlan chhiat atum lai tak chuan je ho chuan in hejini chu pot pheilo pin hejini chu achemtiken lai mang chuan in ain vi tir palta a abaural zui ta ni thina thlenna hmuna chuan doha chu lo theng phei ve ngalin hejini ruang thisenina abol hu vek chu aron hmua akianga chuan je ho chu in thiam lo mel takhian lo thuve ran boka ril rumu malpo aputo lawani ti je ho mela chuan a hria tani doha assistant chuanin je ho chu poikhoi na thlenna hmuna tanga a hruai chu a hnuwa chuan doha chuanin hejini phone chu acheka chuta chuan ama le mi hoitena tang ho te thisen sample chungchang an soidun na te chu a hmuwa chang ho le mi hoi te pani in athil swal ti an hre chuak to ani ti chu hre thiam ngalin su chu la chu abe pop ngal wata chang ho te ho chu that ngal mak tur hian thu ape ngalani su chu la chuan ro man siamin tang ho te zinga chuan boina achok chuak luya
tang zinga pakhat nena chuan cha bi pe in an ta na hmuna tanga chhuah tira boina na sa taka chok chuak tur chuan adu ani zana chuan tanin chunga tang mek te chuanin khap dai theilo khopin boina an chok chuak ta a boina a chhuah chung zong chuan chun sika chuanin anau te nena chuan chumi hun chung zonga an ma ni sel thewa tom im tlat tur chuan a shila boina zinga inrol ve mi alo tur hian a shilani an boy noi lai chuan chhuah chuan big mouse chu trong trai na hmun lama chuan alo ngak le meka chumi hun lai taka chuan message pakhat hi adong not mai VIP sel lamakal tur hian an ron shila revak lo nuwa chuan VIP sel chunga chuan power supply hi aron top thut maya chu tiang thil chu su chul ro mana zinga telvek chuani a thim zinga chuan changhoan alam pana local thom sia in ahma a mai chuan a thuchi ani ti po she thaya ahma a thu chu tu chi ange ani siat tumin amai tal chu an tinunga ami mu pa mel chuan in changhoa chu a thong chiang hle mai chu pa chu tu dangma ni lovin a sel lua pui thin no pa ka nge mai chu alo ni renga chuti lai mek chuan tang veng tu te ho po khanin an silai da thatte chu silai an che khol na hmuna tangala chuakin mitang tena an tho pui te an shen be na me ka ta chan chhuah chu an lo tum ve mek boka tang ho te chuan in su chula chuan an ma ni churon mutur hian an nge na ani chu ahma an warden ai ma zoka anun ron le swala wang chuan ani changho te chu an ron lang vele a no pa ka chu big mouse tak tak ani thei chu aring thei mo lo a chan po ahma in yon ka pachuan big mouse anga alo bum to awang khan ania ma se no pa ka chuan terot ka chung chang te khasoi chuakin ama changho hena chau terot ka chu an pek thin thu te asoi tela no pa ka thu soi te asia chian nu chuan changho po chuan in no pa ka chu big mouse tak tak ani nge ani ti chu aring ve ta ni big mouse tak takina tanin chung alu tran tira changa alam atan reng na chan te chu changho chuan asha thiam lo le ling zok hlea changho chuan no pa ka hena chuan engwanga ama chu thlanga engi arwa manna te chu ni ta ti in zon azota no pa ka chuan changho hena chuan doha te ne na anin kung kaina zong zong le a tho pui ho ne na an sum don a chuan ain rol ve ek lawani ti asiat pui wangani thu te chu ashila ma se changho chuanin anni ho chu ati thin urta sia chumi awanga doha te hawin tha an tum thu te po a shevekani ma se tu emo in changho chu adam kho chhuah theina kong aum thu shilin chu big mouse anga aum chawin ani thu ashila changho chuan no pa kan hena chuan professor sio paper te adu chan chu azot le a no pa ka chuan lo changin chu le kha chu an chui chian laia afanu in anun na hlut taka chan pha thu hi ashila chu wangin afanu thatu te sia chhuah theina turin professor sio paper chu jon chua mu chua nge chu adu ani changho chuan no pa kan hena chuan an fin fi ana nei te chu police te na hlana boy puitir jok mai lo nge ani chu azota changho thosoi te asiat nuwa chuwa no pa ka chu athin rim hle mai a chan chu an ramadan an kalpui dan chu adik tok lawa wanga rin ngam an ni thin lawa wang chuan ania no pa ka chuan afanu ti hlum saktu te chu an phuto ka ngei semna pek let ve ngei chu atum le du berani changho chuan big mouse hena chuan professor sio le kha phena thil om te chu apuang zar don ani chuan ama chu chhuah zalen to mai tur chuan angena ma se no pa ka chuan changho hena chuan atop thlenga inrol ve tur chuan in ashila doha le athurwal puite ati chhian tur konga pui boma tran pui ve tur chuan changho chu amamo ani changho kher big mouse na athan chana chu big mouse pol chu an lian thamro pui sia chumi awang chuan ama maina uap zo thathei tak tak lova chumi awang tak chuan changho chu athu nei na te ang pek vea doha le athurwal puite ne na an thu nei na inang tlang reng tur din huna da ave chu adu ani athil kalpui dan tur le ruah manna te ang chu changho an azom du lovani chuan ati hlum ngei chu atul dona changho chuan big mouse hena chuan rotna athlena ma se no pa ka chuan chang ta mai lo chuan nakina hrel that le ata na da ta zokani mundang lo lang le in tan in warden chuan in su chu le anaw te in biak na chu alo sherua mi hoi medical room om mek tha tuma an rel na thu chu alo shia druk sakani chu warden chu big mouse naw te zinga mi chu lo ni in a how tu pa hena chuan athu shia te chu ashil shengal fata no pa ka chuan chang ho hena chuan rang taka anupui omna lam medical room a kal phei ngal wat tur hian a shila chang ho chu mi hoi omna lam pan chuan kal ngal fata mi hoi chu phone in medical room chu man mo taka chua san ngal tur hian a shil ti chuan mi hoi chuan abung ruwa te chu man mo taka khung khomin athi sen sample laksa te chu ada changal sok soka
medical ward lam a chhuah san don lai tak chuan bar chu a hong thei ta mai lova a chan po tanin chunga boina chu awang khan automatica inkal thei tura an lo siam vek wanga nia chang ho chuan mi hoi hna chuan ti dan tur a zon chunga lo bi ru ri tur chuanin a shil ngal wata chang ho chuan medical ward lam chu a thleng phei chia ta mo tia chuan tanin veng tu te ho nen chuan anin tok ta thut maya tanin veng tu te ho chuanin an soi sata chiam maya ni ama be tu te an tam tham ema wang chuan engma ti theilovin chang ho chuan ado topa chun sikale anau te ho chu lo lang ngal watin veng tu te ho chu anon swal le ta a chang ho hna chuan veng tu te ne na anin ti boi hlana medical room lam panding ngal wat tur chuan an shilani chulai hmuna chuan yuan ke papo chu aron lang ve a chang ho chu medical room lam pan na kong sanga tangkal tur hian a shila chulai hmuna chuan mi hoi chu lo bi ru in tang hel ho te chuan pindan chunga lu ngei tumin tukver dar thlang te chu an ron chuke dar chuai chuaya mi hoi chuan tang zinga pakhat chu atuk zal ve thai maya ma se adang pani te chuan mi hoi chu an ron be ngala chu tiang thil te kwang yanan alo mu chuan mi hoi chu aron chana kwang yanan tang zinga pakhat a khoi mek lai chuan warden hana su chulan mi hoi thattur atir pa kha ron langin kwang yana chu aron ka pa ka ani chungpon kwang yana chuanin warden hana chu beiletin mi hoi chu ala chan him zela kwang yana hliamte mi hoin ain kol sak mek lai chuan su chula chu medical room a chuan aron lut ve hlol maya mi hoi chu silaya tinin tha mai chu atuma kwang yana chu theile theila loading chuakin mi hoi chan nan chuan su chula chu aron ma chon ta ni van doi thak takin su chula chuan kwang yana ka mai chu tim na chete ma anei lova ma se kaplum mai lovin asilai ken lai mang chuan kwang yana chu a chut thut topa ni khoshelavin a om zui ngalani reivak lo nuwa chuan chang ho chu medical room a chuan aron thleng phaya anupui tha atumani ti asia tin chang ho chu athin rim hleya athi rak thlenga su chula chu khoi atumani chumi nuwa chuan no pa ka chuan yon ka panhena chuan su chula chu thatngal mi atur hian shila yon ka papo chuan a how tu pa thupek chu tim na le she na nei mi alo hian a hlen chuak ta ni andin mun chu an kut ani to lawani ti sia in no pa ka chuan chang ho hna chuan chang ho an VIP sela an omlai arot na siam tak te kha apum thu hi shila ma se chumi aya chuan chang ho an athuruk te chu athup saklat thung turani anin rem dana chuan chang ho chuan big mouth sa chu police te hna a hlana nga ti chuan aman doha le thurwal puite zong zong ati chefek thung don ani no pa kan anin rem siam na te apom ta ka wang chuan chang ho chuan ji hu na chu abia big mouth sa aman to thu ashil chang ho thu soite asiat nu in ji hu na chu ahlim ema big mouth san alaga 1 billion zathum lai mai aruk sak tak te po chu a mu let le ngal mai chu aringani ji hu na chuan zungra ka chu abe pop ngal wata police te chu tanin lamakal ngal watura shil tur hian ati achan chu chang hoan big mouth san in da dik tak a hailan ta ka wang chuan ania chuti mek line do ha chuan su chu la chu biak po tumin a phone a chuan a call chara ma se chan na a mu tak mai lo wang chuan tanin lampada kalmai chu thaina sia tanin chuan thlenga do ha chuan ji hu na le jungra ka te pani lo thleng ve chi a mu chuan makati hle mai ani mai ba ka chuan police thanem takte chu big mouth saman tur chuan anon kal tel ve boka chang hoan big mouth sa tak tak zok police te ne na hlan nuwa chuan chang ho chuanin mi hoi chu tang zinga then khat te thisen sample chu ji hu na hnen na hlan tur chuan a shila chu thil chu a hma a an lo in rem siam to dan bo zwe kalpui zel an ni ni rei lo te nuwa chuan chang ho chu achunga an puna zong zong te kha lo fel 5 vek to a ming hliaw na zong zong te po alo re to ni ama chu big mouth ani lawani ti po anti chiang vek to a chang ho sing nun bul thar tan tur chu ama mi nen chuan leile wan ang lakadang lam ani to a achan chu tuna chuan chang ho chu big mouth sa aman chu anua tang khan an rama lawyer thaber le viak tha le rem she em mai chu alo ni der to mai ani lawyer lar takaloni taka chuan chang ho chuan law firm tur chu dinin big mouth salaka athutiam te ti puitlin na konga malak chu atum ta a le lama chuan mi hoi po khanin chui chena chu kalpui ve alola du renga achan chu tang ho te thisen sample ji hun hnen an pek tel ve tak lo thisen te kha enfi a chui chian chu alola tum ve renga mi hoi le chang ho te khanin thisen kha ji hun hnen an pek ma khan an lo thak thleng vek mai hi lo ni mi hoi chuan he jini about tak dei thu chu alo soi chuaka achan chin sia tur eng ma om lo thu te chu a soi ngal bok atuka chuan chang ho chu prosecutor office lama chuan akala
jungra ka hnena chuan ama chu big mouth satana adin tur thu hi awashil chhuah thu soite asiat nu in jungra ka chuin makati hle a sualna khuralu thuk tak mai big mouth satana din ngam chu aring chi alovani doha po chu lo omtel ve in chhuah chuin camera ina alak velo na hmun pindan lama in son tur chuan a soma reivak lo hnuwa chuan chhuah chuin no pa ka chu lawyer le a client in kara representation agreement signa bel thei ni mi alo tura pompuina chu sign tur hian atia tin chu mai ba ka no pa ka nena chuan an tho hauna tura tan poisa tlema zong chu adil bokani mundang ron lang vele ngalin jihuna chuin chairman kanga chu alawin mu puile emeka ama mi hoin thisen sample apek tak te kha ron hlan chhongani ti chuan jihuna chuin chu thisen sample te manga mi hoin big mouth sa aman chhuah tak thu te chu ashil ngal boka chairman kang hnena chuan big mouth sadik tak chu a mu tir bok jihunan atana atho that ema wang chuan chairman kanga chuanin company a share hlan chhona tur form chu apea jihuna chu chairman kanga chunga chuan a lom khermai ma se chuti lai tak chuan jo hi chu pindan chunga chuan a ron lut ve a chairman kang hnena chuan changho ana akau news conference chu enve ngei tur hian a ron shila changho chuan thu lo soi mekin big mouth solar ni atum chan chu big mouth sa chuan engkima thiam lo na anei big lawani ti ashiat sakwanga ni thu hi asoya big mouth sa chuan athil swal tia chuan shemna aphutok ang zel a mu ngei tur thu te chu asoi lang tela tin chu mai ba ka changho chuanin professor siothi na phena chuan big mouth sa chuanin enroll na anei ve mi alo thu po asoi lang tela ma se big mouth sa chuanin chumi khesa po chuan ama ngein khes chu latur adu thu te chu asoi tela ni changho thu soite asiat nuwa chuan chairman kanga chuanin jihun hnena company share peg atum to te chu asut le a lekha te po chu apot kher ngal vek bokani part 8 na hi aron chuak le thuayang